ta chan local trane kan mu thia mang chuma no pangte ten ni an va khongai thla kum te lul em an jirna abala ni kum chung jong le hi kumina an jir te hi a boy pha vek do na ni chu wang chuan kan thu nei tu te lam hian ni e le lam taka chuan lir theya po an strika alo mo document fel vem tin an check pe ya hetiang tur hi nia chutiang bokin kalkong siam tu te check pe ve sela kalkong siam tu te check pe ve sela atiam khop mai lir thero document fellow engmo pakhat lek fellow po an choi trok rotex an pe em boka rotex an perenga chuan chutiang chia chuan kan kalkong siam tu te po hi kan sarkar hian vil thave thung sela check pe ve ro se eng angin nge nan tho chak lo ti te vil pe ve se atiom khap mai